bung som pahnih na chumilai chu ni suwa chu cholnia bu hmuna te akal tlanga azirtir te chu an rila trama bu vui te an thliaka an eita a ten farisai ten chu an muin an hena ente izirtir ten cholnia ti thiang lo chu an ti hi an tia ani ro chuan an hena Davida ril tram laya thian te nena an thil ti kha in chir lovem ni khatia pathianina alua ama le a thian te ei thian lo pui thiam te chau ei thian changda chu an ei thu kha ani le cholnia pathian biagina pui thiam om te chuan cholni an bor po in an thiam zel ti dan thua chuan in chir lovem ni engpo ni sela pathian biaginai ro pui zok heta a om ti ka khira chu nima sela in thoina du lovin khongoina ka du eti hi a om zia lo hreto ni ula chu mi thiam te chu thiam lo in jantir lo tur mi hring fapa hi chol ni lal ani sia atia tin chu te tang chuan kala anin khom na ina avaluta tin ngai te mi pakhat kut zeng alo oma tin an hek theinan chol ni in ti da mathiangem ti ini suwa an zota tin ani chuan an hnena nang ni zinga tu po in beram pakhat nei ula chu chol nia khwar khuroma tla ang sela tunge chelin kai chuak lawang che u beram pakhat ai chuan mi hring pakhat chu avahlu zok em chu wangin chol nia ti thata thiange atia chu vele chu mi hena chuan ikut pharro atia ti chuan a phara ale lamangin adam tavia chu ti chuan farisai te chu an chuaka ama anti boral thei dan tur ngai tu in anin rona nima sela I suan chu a hriatin chu te tang chuan akal bota a tin mitam takinama an zuya an za in alo ti dam veka achan chin puan lo turan hnena ati tlata zolni sayan ente kachia lo kathan kadu tak karil ruin alom em hi achunga katharau kada anga ti chon jentel te nena rorel na thu hrilang a hnial lovanga a au hek lovanga ko thlera te po tu man a o an hre hek lovang ne tura rorel na atir chu ma lo zong luang sop ati tliak fit halovanga lakhu po ati mit lovang ama ming chu jentel te chuan an bei sei chanang ti a soikha a lo thlen thei na turin chumilai chuan midel tong theilo ram huai man pakhat an nena an ron hruaya tinani chuan a lo ti dama chu ti chuan tong theilo chu a lo tong thein a lo mu theita a tin mi pui ho zong chuan mak an ti hle a hemi hi Davida fapa chu ani lom ni an tia nima sela farisai ten chu chuan hriat vele hemi hian ram huai lal Belzebula awang lo chuan ram huai te anot chuak lawang an tia tini chuan an ngai tu te chu lo hria an hnena khoi ram po mani in dawa piang an boral thin khoi khwa po chung kwa po mani in dawa piang an ding kho chuak lawang tin setan vek anot chuak chuan mani in do anianga sin aram chu engtin nge adin chu angle tin kei Belzebula awanga ram huai te not chuak thin kaloni chuan in faten tu wangin nge an lo not chuak thin le chu wangin an ni chu nangma ni ngai tu turte an ni ang amero chu ke hian pathian tharawa wanga ram huai te not chuak thin ka ni chuan pathian ram in hnena alo thleng to ani ang chu ti ni silo chuan min mi chak chu a phur ma sak zet lo chuan engtin nge mi chak in a lutin asum alak sak theya chumin nuwa ero chuan a in chu a ram sak mayang tu po kalama tang lo chu mi dawani tu po mi la khom pui lo chuan ati darani chu wangin ka tia che u mi an sual na tin renga le pathian an soi chiat na tin renga chuan ngai dam sak an nianga tharau me soi chiat na ero chu ngai dam sak ani lawang tin tu po mi hring fa pa soi sel piang chu an soi sel na chu ngai dam sak ani anga
tu po tharau thiang lim meu soi se la piang ro chu an soi se la chu tun dam chunga po hun lo la thleng tu ro po ngai dam sak ani lawang thing chu tha ara po tha in ti lo vek le thing chu chia ara po chia ti lo lo ro thing chu ara a riat si a rul tha te u nang nin sual reng chu in eng tin nge thu tha in soi theya thin lunga khadliam chu ka in a soi thina sin mi tha chu na ro bom tha ata thil tha te a the chuak thina mi sual chu na ro bom chia ata thil chia te a the chuak thin tin ka khila che u mi den thu loi lo an soi piang chung thu chu ro rel ni ya chuan an soi fia ala tu lang I thu chuan thiam a chan ti rang chia I thu vek chuan thiam lo a chan tir bok don chia sin atia chu mi lai chuan le khaziak tu te le farisai te zinga mi tu ten emo an bia anena zirtir tu inena ta chin chien mu kan du antia ani ro chuan an nena chuan sual tak le ui re mang tak te chuan chin chien an zonga nima sela zol nei zona chin chien a chau lo chu an nena chin chien reng reng pe kan ilawang zona chu ni thum le zan thum ngapui ko chunga a omang khan mi khing fa pa hi ni thum le zan thum lei ko chunga a ombok don ani ninevi khuami te chu ngai to khuna chuan tun lai chuan te nena hian an ding veanga thiam lo an chan ti rang zona thu khilawangin an sim sia ngai te u zona airo pui zo kheta hian a omasin chimlam lal nu kha ngai to huna chuan tun lai chuan te nena hian a tho veanga thiam lo a chan ti rang Solomon a fin ngai thtur ma in kol kil ata a local sia ngai te u Solomon a airo pui zo kheta hian a omasin tin ram hoi bol lo chu mi ko chunga ta a chuin chol na zongin tui om lo na hmuna te awa ka amuthin si lova tin ka chhuana ina khan ka kir le mayang atia tin awat hen chuan in chu ruaka phia faya cheimoin hmua chu vele avakala ama aya sual zok ram huai dang pasari a hruaya chutal chuan an luta anom ring thina chu mi hringa om zen hung chu amasa ain alo thalo zok thina ni chutiang bokin tu lai chuan sual takte chunga hian ala omang ti in achanga mi puite nena thuala soi lai chuan ngai te anu le a unau te chu ama biak tumin pona andinga tin mi pakhatin a nena ngai te inu le I unau te biak tum che in pona son anding renge atia ani ro chuan a hril tu nena chuan kanu chu tu nge ni ka unau te po chu tu te nge ni ti in a changa tina zirtir te lama akuta phara ente u kanu le ka unau te hi tu po ka pa wana mi du zong ti apiang chu ka unau te ka farnu te kanu te annia sin atia bungsom pathumna chumini chuani suwa chu inata akal chuaka dil kama chuan athua tina nena mi puitam tak anroning khoma chuti chuan longa achuanga athua mi pui zong zong chu tiau phova andinga tin te khin thuin thutam tak an nena asoya ngai te u bu chi the tu bu chi the in afea tina thelai na then kong dunga atla savaten anron tlan zota tina then pial tlep leipan huna atla leia chalo awangin ato tangala nima selani lo tlang san devin voin alo oma zunga nei lo awangin arop tamaya tina then nim ling nei zinga atla nim chu alo to sanga adi baralta tina then lei tha atla then khat ale zate then khat ale somrukte then khat ale somthum te in alora ta tu po beng nei chuan thero se atia tin zirtir te chu an lokala anena
enga tinge an hena te khin thu ini soi an tia tinani chuna changa an hena vanram thuruk chu nang ni riat zong phal ania an ni riat ero chu phal ani lo tu po ania piang an pek bel changa an nei trewang nima sela tu po an nei lo piang chu an nei chun po an lak saka chu tia wang chon te khin thuin an hena ka soyani muma sela an mu thin lova bengin rema sela an riat thin lova angai na po an riat thin lo awangin tini saya thu soi lokha an chunga alo thlengani hi beng zongin in rena anga angai na ero chu in retop lovang mu zongin muna anga riat ero chu in retop lovang he chi te thin lung hi alo cholol ta a an beng te alo ngong dewa an mai mit thing boka chuti lo chon kan mitin kan muanga kan bengin kan hrianga kan thinlungin kan hrebokanga kan hoi kir le anga anin min tidam hlau da ange antia ati kha nangni mi te ro chu wa nei ani amu thina wangin in beng po wa nei ani a hriat thina wangin ti tak mewin ka phela cheu zol nei tam tak te le mi fel tam tak te po inin thil mu te hi mu an cha ka nima sela an mu silo in thil hriat te po hi hriat an cha ka nima sela an hre silo chuti chuan bu chi the tu te khin thu chu fero tu po in ram thu chu benga alo hriata angai na a hriat silo chuanin misual chu alo kala a thin lunga the sa chu a chu sak thin chu mi chu kong dunga the chu ani tin pial tlep muna the chu thu chu hria lom taka pom ngal thin hi ani nima sela ama chuan zung om lova relo te chau a oma tin thu wang chuan hre om na emo ti du da na emo alo om vele atlungal mai thin tin him ling nei zinga the chu thu fe tu ania nima sela khovel lung kham na le hausak na bum na chuan thu chu adi pa ra lovin alo om thin tin lei tha the chu thu chu benga hria angai na thebok hi ani chu mi chu ra nge ya then khat ale zate then khat ale somrukte then khat ale somthum te ina pung thin atia tekin thudangan ne na soile a vanram chu mi alawa chi tha the tu nen chon tekhin ani nima selami an muthil lanin amel ma lokala buzinga chon bu le mathea akal bo le ta a tin bu chu lo trova alo vui chon bu lem chu alo lang ve ta a tin en nei tu boy te chu an lo kala ane na chuan kapu ilawa chi tha I the lovem ni bu lem so khoya ta lo om nge ni le antia tinani chuan an hne na chu mel ma in alo ti ta ni chu atia tin boy te chuan an hne na ani le chung chu wala khom mai ila remiti em antia ani ro chuan remti love bu lem chu in la khom zongin bu chu in potel hlau da ange bu seng thlengin trouza ro se tin bu seng huna chuan bu a tu te hne na bu lem chu la khom ma sa zet ula hal turin tel ro bu ero chu ka bu ina seng lut ro kalati yange atia tekin thudang an hne na soi le a vanram chu an tam chi fang khat mi na la ka alova the ang chu ania chu chi zong ai na te bera nima sela alo tro san huna chuan thlai te ai chuan a lian zo ka thing alo ni thina chu ti chuan chungleng sawa te chuan lokala azara te chuan an riak thina atia tekin thudang an hne na asoi le a vanram chu doidim mei chi ina la ka chang phutte khong thum zinga aza a tho vek thlenga a phuma ang chu ani atia chung zong chu I suan te khin thu in mi puite hne na asoya te khin thu lovin an hne na engma asoilo zol nein te khin thu in ka anga leilung pian tirata thilin thup chu ka soi chuakang tia asoi kha alo thlen theina turin
Chumilai chan mi pui te chu akal sana ina chuan a luta a tina zirtir te chu an nena an lokala lova bu lem te khin thu kha min hril fia ro an tia tina ni chu na changa chi thathe tu chu mi hring fa pa hi ni a lo chu khovel hi ni a chi tha te chu ram fa te an ni a bu lem te chu mi sual fa te an ni a mel ma a the tu chu diabola an ni a bu seng chu khovel top na tur ni bu a tu te chu vantir ko te an ni chu ti chuan bu lem te chu an la khoma main an halang hian khovel top na chuan ala omang mi hring fa pa hian avantir ko te chu atir chuakanga aramata ti sual tir tu te le thil ti sual tu te zong zong chu an thir chuakanga ro tuina me ya chuan an payang chuta chuan tra le hathial chu a omang chumi huna chuan mi fel te chu an parama chuan ni angin an eng to ang beng nei chuan thero se vanram chu lavaro phum ruk angani chu chumi in muwa athuk ruwa alloma wangin anei zong zong chu avarhala chu lo chu aleita tin vanram chu sumdong mi tuikep lung thatak zong tu ang chu ani le a tinani chuan tuikep lung hlutak pakhata muwa anei zong zong chu avarhala aleita tin vanram chu len khang tuifin riata dena chitin reng fun khom na ang chu ani le peka chu chu kha vele akama an nuk chuaka tin an thuwa a tha zong chu boma an la khoma a chi ero chu an paya khovel to phuna chuan chu tiang bokin na omang vantir ko te chuan lo chuaka nga mi fel zinga ta mi sual te chu an hliranga ro tuina me ya chuan an payang chuta chuan tra le hathial chu a omang atia iswa vekin an hena chung zong zong chu in hria em atia an ni chuan an hena hria e an tia tinani chuan an hena chu tiani chuan le kaziak tu van ram kong zirtira oma piang chu in nei tu a ro bomata thil thar te le thil hluite por chuak thin tu ang chu ani atia tin heti hinia I so chu chung te khin thu te asoi zo vele chuan chu te tang chuan akalta tin a omna kholam chu a thlenga anin khom na ina chuan an ma ni a zirtir ta chu ti chuan mak an ti hle he mi hian he fin na le heng thil mak ti theina te hi khoya ta nge a mu he mi hi thingrem siam tu fa pa kha ani lovem ni anu chu mari an ti hi ani lovem ni a unau te po Jacoba Josepha Simona Juda an ti te chu ani lovem ni a farnu te po kan nena ani vek lovem ni he mi hian khoya ta te lulnge heng zong zong hi a mu ni an tia ti chuan a chunga an lung ni talova ni ma sela Yesuan an hena zol nei chu ama kholama le ama ina chok lo chuan choi moi lovin na ngai lo atia tinan rin lo wangin chuta chuan thil mak tam ti lo bung som polina chumilai tak chuan lal Heroda chuan Yesua chan chin chu a lo hria a chia lo te nena chu baptistu Johana khani chu mithi nga ta thole ta juk nia chu wangin chung thil ti theina te chuan ama a thokani chu atia Heroda chuan a una Philippa numpui Herodia wangin Johana chu amana a phuara tanina a lo khung to ani Johana chuan a hena ani inei hi a thiang love ati saka wangin tin Johana chu ti hlum atumin mipui a lava zol neya an ruata wangin nima sela Heroda pian cham phaphak ni chu alo thlenin Herodi fanu chu alaya alama Heroda chu atilom ta chumi awang chuan adila piang peturin che chamin atiam ta tinani chuan anu fuin heta hian thlengin baptistu Johana lu mi pero atia tinlal chu lungai ta nima sela athutiam tele achokil puite awang chuan pek tur thu ape
ti chuan mi a tira tan in a Johanna lu chu a tan tira tin a lu chu thlengin an ron la a meiche naupang hnena chuan an pe a ani chuan a nu hnena a kalpui ta a tin zirtir te chuan a ruang chu an va hlawma an phuma tini suwa an va hrila tini suan chu chu hriatin chutata chu longin thaler hmuna a kal hrang ta a nima sela mipui te chuan an hriat vele khua atang te chuan ke akalin an zui ta a ti chuan ani chu vaukama a chhuah chuan mipui tam tak a hmua a khongai em a an dam lo te ati dama tin tlai lama lo ni in zirtir te chuan hena an lo kala hei hi thaler hmun ania khua po a lo tlai ta sia khua a te kalin an tan eitur an lei theina turin mipui te hi kaltir ta che an tia isuai ro chuan an hena an kalbo ngai love nang ma nin eitur pero atia tinan ni chuan an hena heta changper pangale sangha pahnih chau kan nei ani an tia tinan ni chuan heta kan hena han la ro atia tin lo bet chunga thuturin mipui te chu thu a pe a changper pangale sangha pahnih chu la a van lamenin mala soma a phela changper te chu zirtir te hena a pe a tin zirtir te chuan mipui te hena an pe a tin an vain an eya an puar ta hloma an nei bang noi po chu bom rang som le pahnih an rut khata ai tu te chu me chiale no pangtiam lovin patling hlir po sanga lai an nia tin mipui te chu atin tir vel chungin akal ma ara le lama local masaturin zirtir te chu longa achuan lui tir ta ngala tin mipui te chu atin tir noin trong trai turin tlanga chuan han kal franga tin tlai lam malo ni in chuta chuan ama chawin a omta a longero chu di lai taka a omto a thli in ani lo zonga anema wangin tui phonin a voravor ta a tin coffee cha don lain dil chunga ke akalin an hnen lam aron pana tin zirtir te chuan ama chu dil chunga ke a akal anan mu chuan mui thla ni so ti in an thlapanga hlavin an auta vak maya nima sale iswaran ma ni a beta ngala thlamuang takinom ro keima kanilom lausu atia tin peterana changa lalpa nangini chuan tui chunga inena local thu mi pero atia tinani chuan local ta che atia petera chu longata chuka Isua nen lampanin tui chunga chuan ke in akala nima sela thlitle chu amu in ahlava apil don tamaya lalpa min chandam ro ti in auta a tini suana banta ngala ama chu asela anena nangrin tlem engange irin le atia tin longa an chuan thli chu abang tamaya tin longa omte chuan pathian fapa iloni tak zet hi ti inama chibai an buka tin ra le laman kai chuan Genesaret ram khomwal an thlengta a tin chumi hmuna mi te chuan ama an hriat vele chumi kiang vel ram zong zonga chuan mi an tira damlo zong zong chu anena an ron hruaya tina puan mortal de thei an dil chiama tina dega piang chu an lo dam ta zela bungsom pangana chumilai chuan Jerusalem khua atangin Farisai tele lekhaziak tu te isua hnena an lo kala inga tinge izirtir ten upa te thuro chiat chuan bo chiat thin changan ein an kut an sil ngai silova antia tinani chuan an hnena nangni poin enga tinge in thuro chi awanga pathian thu pek in bo chiat ni pathian in inu leipa choi moiro tu po anu emo apa emo soi chia piang chu thimol rose atisia nangni ero chuan tu po anu emo apa emo nena imi chorna tur hi pathian nena pe kanito ti apiang chuan anu le apa choi moi turani love in ti thina
ti chuan in thuro chi awangin Pathian thu chu in bo bo ta ani hi vervek te u Isaiah hian in chungchang thu a lo hril lok dik zet mai he mi te ho hian an ka in mi choi moya an thin lung ero chuan mi hlat sia engpo ni sela an zirtir na mi hring thupek an zirtir wangin an mi biak thin hi a thlon mai ani ti in atia achanga tin mi pui chu kova an nena ngai thaula lo ngai thiam ro ka alu chu mi hring ti bol lo tu ani lova ka chuak chu ngai chu mi hring ti bol lo tu ani zoke atia chu mi lai chu na zirtir te an lo kala an nena Farisai ten kha thu kha an hriata an lung ni lo kha I hria em an tia ani ro chuan kung zong ka pa vanami phun lo chu po chuain omang an ni chu poisa su hruai tu middel an ni ti chuan middel ve ka hruai chuan khor khuruma an tlatu nang atia achanga tin peteran an hena tekhin thu kha min hril fia ta che ti in achanga Tirani chuan tun thlengin nang ni po hriat na nei lovin in la om cheu mo ka lu ta piang chu puma atla thla a dai len na a pai chhuain a om ti in hrelom ni ka chuak te ro chu thin lunga tanga lo chuak ani chu ngei chuan mi hring ati bol hlo thin ani thin lunga tang hian ngai tu na sual te tual tha na te ui re na te in ngai na te ruk na te hek na te soi chiat na te alo chuak si thina chung chu mi hring ti bol hlo tu ani kut sil lova chu ei ro chuan mi ati bol hlo love atia tini so chu ta ta chu a chuaka tura le sidon biala akalta a tin ngai te chung ramata chu kanan nei che pakhata lo chuaka lalpa davida fapa mi khongai ro kafanu ram huai na mantlatani ti ina ava ani ero chuan kam khat ma ina chang lo tina zirtir te chuan kan hnunga aw sia kaltir mai te che ti in an ron nge na ani ero chuan Israel nam beram bo hne na lo chuan tir kani love atia achanga nima sela meisia chu alo kala lalpa mi puiro a ti in chibaya buka tirani chuan fa te chang lak saka uite nena pai chu amoi love atia achanga ani chuan lalpa ni zonga nia nima sela uite po inan pu do ka na ta chang noi tla chu an e thin lom atia chu vele iso chon nena meichia irin anasa e mai iduang takini chunga omro se atia achanga ti chuan afanu chu chumi achina chuan alodam tamaya tini suwa chu chutata chu kala Galilee dil kia nga thlenga tin tla nga chuan chowa chuta chuan thuta a tin mi puitam tak kebai te middel te tong theilo te piang sual te ron hruain nena an lo kala akebula anda a tin alo ti dam ta hloma chudi chuan mi pui chuan tong theilo te chu lo tonga piang sual te chu lo tha a kebai te chu ke akala middel te chu mutheya an muin mak an ti hle a ti chuan Israel te Pathian chuan fakta a tini chuan zirtir te chu kova mi pui ho hi tu na ni thum ka hena anom to a ei tur engma an nei lo awangin ka khongai em ani chu ngein ka kaltir du love chuti lo chuan kong laka an chau da ange atia tin zirtir te chuan hena mi pui heti zozai purna khop chang per chuti zozai thalera khoya ta nge kan hua antia tini chuan hena chang pereng zat nge in nei atia tinan ni chuan per sari ngate tlem te nen antia tinani chuan leya thu turin mi pui chu thuwa pe a tin chang per pasari le sangha te chu la a lom thu soya a phela zirtir te nena a pe a tin zirtir te chuan mi pui te nena an pe a tinan vai nan eya an puar ta hloma an ei bang noi po chu bom sari an rut khata
ai tu te chu me chiale no pang tiam lovin patling lir po sang li an ni a tin mi pui te chu tin tir nu in longa achuanga Magadan ram alo thlenga bungsom baruk na tin Farisai ti le Sadukai ten lokala ama fianan vanata chinchiana anma ni entir turin andila nima sila ani chuan an hnena tlaila maloni in khwa athadona ni ang kola sen e mai indithina tin zinga chuan voin chu khwa chedona ni ang kola sena khwa adur e mai indithina vanom zia in refia thiam sia nima sela hun chin chena te hi in refia theilo chuan sual tak le wire mang tak te chuan chin chena an zonga nima sela jona chin chena chau lo chu an hne na chin chena reng reng pe kani lovang atia achanga tinan ma ni chu kalsana akal ta daya tin zirtir te chu rale lam an thlen chuan chang an lo ken theingila tini chuan an hne na Farisai ti le Sadukai te doidim laka chuan in vengula fim khurro atia tinan ni chu changkan keng hau lo ti in anin ngai tua tini chuan chu chu hria rin tlem te u engatinge changin nei lo awanga inin ngai tua ni tuna po in ril ru in hrelo fomo mi sanga changper panga a hraile in bomrang ru kha zat kha in thereng lom ni mi sangli changper pasaria shraya in bom ru kha zat po kha chang thu in nena ka soilo ti engti ziange in hriat lo Farisai ti le Sadukai ti doidim laka ero chuan fim khurro atia chu vele chang doidim laka fim khur turin atir lova Farisai ti le Sadukai ti zirtir na laka fim khur turin anma ni atir zokti an lo theta a tini so chu Kaisara Philippi bial alo thlen chuan azirtir te nena mi ten mi hring fa pa hi tunge ani anti ti ina zota tinan ni chuan thlen khatin baptistu Johana ani antia thlen khatin Eliza ani anti thlen khatin Jeremia emo zolnei tua emo ani antia ani chuan an hena ani le nang nin tunge ani miti atia tin Simon Peteran Krista pathian nung fa pa chu ini atia achanga tini sunan hena Simon Barjona yenga thole ti sale thi senin hriatir che ani silova kapa vana mi in hriatir zok che ani tin nang Petera ini ti ka hril boka che helung pui chunga henga ko ran ho ka rem chowanga mithi khokul kong khar te chuan chu an ngam lovang vanram chabi te ka peang chia leichunga engpo I phura piang vana phura nianga leichunga engpo I phela piang vana phel aniang atia achanga chumi zoa Krista ani ti tu ma khillo turin zirtir chu atitlata chumi achina chuani suan Jerusalem khwa akal turjiate upate puithiam lalte lekhaziak tu te laka thil tam tak atuar turjiate ti hluma a om turjiate ni thumnia kai thoa a om turjiate chu azirtir te ahriat tir tanta a tin betera chona ni chu a hruai sanga lalpa pathianin khongai chero se chung chu I chunga a thleng top lovang ti in azilta a ani ero chu hoya betera hena chuan setan kanunga kalro katan tluk na inie pathian thil te ngai to lovin mi hring thil te ingai to zo kani hi atia tini suana zirtir te nena tu poin mizuya du chuan mani hreom poi solovin a cross poin mizui ro se tu po anun hum him du apiang in a chananga tu po keima awanga anun chana piang in a hum himang mi in kovel hi pumin nei sela anun chan si sela atan enge sota ani lo le mi nanun aya enge apeka mi hring fa pa hi vantir ko tenen apa ro pui na a in thuamin a local don sia chumi huna chen mitin an thilti ang zelin a rul thewang tiktak mevin katia cheo heta ding ho wat hen te hi mi hring fa pa
arama local an mu ma lo chuan thina tem top lo turan om atia